thlir tu zong zong te chi bai kan buk le vek chawa hei vein lama chan chin dum lo deuh mai thil thleng a awma vein lama ran lar hle maya thil thlenga hi tunrin ni inrin ni liam ta ni thuma thleng kha ni in ka hria solo chuan vein lama khang ka na thopa khang ka hmu ka keu thok thoka ka ti sual anga mo ka helova ni kha inrin ni thum ni khang ka hremaya ma ro chu kan an sei zui tu lai taka chu ui vul chan chin uina se chan chin vela kha chu kan lo hre vek to in ka ringa khami na be bom ui se le be bom chung chang vel kha ron sei chho be don ani van toina tok te kha ka khonga me maya ka ril ruwa thil tam taka lo luta ki po ka no pan lai in ti la class 8 vel kan kal lai khan turtlanga school kan kal lai khenin uin mi se to ka chawna hian amaro chu tenga hliam pui tur le ka teng ka jong kha ka om lem lova apil ve nin apil chu tiang khan lo rang ve no ya a shong kha ka teng ran khop maya ui vul uina se te kha ngonga nei dan te ka lo hre ve deuh ro to ka la hre chiang tuk lo ma ro chu ui se chun a du ti vel te kharil ru khan ron luta kharil ru khan nu lo me ka mi tum khan na ui kha ka hlau hrim hrim a ka thla bar na le ka hlau na ka chu tu ran ni sela tiang khan ka lo om to tin dur tlang a bok khan tun ma khan dur tlang kha tui har sa thina tui khura in su turing ang kala tum khat kha uin mi chiam to boka chu mi tum phei chonin sabun te kha tiang te no ka ke nang chi zong zong ka thlau dar ka khoi ka thlau po ka hre to lo tiang khop phang ka tlan chena samaya ka wi hlau lu tu kha ka sabun te ka no ken ka tiang chi ke suk tur ba ke ta mi zong zong ka thlau phing phung ma ka thlau dar na samaya tiang khan ui hi ka nel lo me ka hlau me mi na han lu don po hian uyan nem tiang chi tun thleng hian la ni hrim hrim ma ui nei ka hriat te po hi an ui hi mo photo mai la kong khar ka kong khari ka nam bet la ta nei tu ten mi ron hon ma ka chu tiang chuanin hei mi na han len don ten faith promise hang khon don te hianin ui nei le nei lo hi ka sang vek to ui nei ho chu kong ka ka ang kong khari ka nam bet phota mi ran chan ma chu kong kha ka hong ngai lo ni tiang chuanin ui hi ka nel lo ve po ka ke hian ui nel lo chi tan chuanin ui hi a nei tu te hian a fele thai po ti sela a nei lom chung lo an hlom vek tho ni ka ti tla ta ke chu ui hrim hrim a hi tin kan no pan lai hian ui hi kan hmu ngai lem lo wa zirlai bu vel le tv vel la kha tianga kan hmu kha ni mai phone te tunangin ala om lem lova ang ke chu jung jung tur te kan khuwa khan ui an vul ngai mi lo phal lo ne a chan chu tun mai kan khuwa khan ui an lo vul to thina ui nei tu te hian ui an in sual tir thina ni ome kha patling pui kha thin rimina nei tu zo ka te kha an in ti boi ta thina tiang khanin man ruwa te chu in a then phei chu silai eng ka te pon tum hi le ni ome tun man sei ka hriat dan khan ka hriat dan hi dik lo chuanin thu dik zok hria nom chuanin nakina amiran hril le mai tura ngai la tiang khan ui hi kan no pan lian do kan ni thleng khan kan hmu ngai lo tun thleng khian hei kan kho chuan la ma phei chuanin kan kho lama chuanin ui vul hian la phal lo hrim hrim atin ram sa be nan ten mang thina ram sa te a cherem chak me ma tianga tan te khan a thalo me ma kan kho khan ui vul hi phal lo to pania tun thleng hian ui vul phal lan lo hrim ani kan kho chuan tiang khan mi khuwa kan zin ve thei hnu a khan hian ui te kha kan hu ve ni maya motor kong te tlang thalem lo zip road khan ni maya ke kan kal thei ma ka chu kan zin lo khan ni maya ke ni chu kha tiang khan ke kan kal thei nal nu le pa te min puak ngai to lo va ka tianga
khol khua te kan thlen ve thei khan mi khua kan zin khan ui chu kan zu mu ve ta atakin kan zu mu ve ni maya chung vel chu kan din mun ania ui han ngai nat lo viu po kha om hrim mai ani hei wen lama Facebook a ui vul chung chang le ui na se be bom thil ron po so ma se Mizoram te khan kan chhir ranga he an chhir lan thain ka hria lalmuan sanga bigelipa ti nia athupu ya hian a thleng ta nge ti kharam pos ani chu an chhirila ka phak token voi tam tak ui hlom vul tura phim khur angai ziale inti mu chi ani lo zia hi ka lo tlang au pui to thina inti dok lovers tam tak ten an huat viau zela wangin soinom ti lo chang po ka nga thin Mizoram hospital sang te reporta chi kila Mizoram hospital sang te report hi chi kila ui se case atam em ani ma se heng se tu te hi mizo ui kan ti mai ani thina wangin na takin a hliam tam lem lo hun local zela ramdang ui lom tak lak lu kan ti mu chawa ma se kan lak lu chak mil hian heng ramdang ui mol tak khoi fin chap ngai te en kol lamai ro kan thang chak le si lo tin sarkar lam la in heng ui vul dan tura hian regulation mu mal ken ko aloya nei box si lova kal hau ang che in me cheno pang du om lu tukin dam chu nga poi tur sera nei pha ta kan chir ji le main a video te kha kan lu mu mai theya ke chu ga en thadu lova tingang chi hi ril ru hian effect thina ril ru la mai na effect thina ril ru sel na tan po tha ka ti lo tiang lam pang chi eke en thui ngai lem lo ma ro chu ka zu keu fu pala ka mu deu thok thoka ara phla khop me mai a mui te kha a thlera tiang chuanin a biang an lelam te kha na thau te kha lang ning ka hria ka tiang kha na oma ara phla khop me ang khoi thla kam tak set ani chir sun som leng ani tu te khan tam lo khang ai sak engang ma se kha me cheno pang future kha chevek ti la analu tuk lawang chu mo chu wang chuan midang siat vek theina tur hi kan kol ring ti hi ui hlom vul tu te hian kan von rang ngai ani adik chia ui nei tu te khan thei to pin an tran puyang ti churin noma ui vul tu te khan he a chan chen ka hria danin a ui se tu te ui se tu kha ani tu khana kol lo nom takani khulaya huna omte angkom na ka ngai thlak dana khan tuna me cheno pang a se te thenoma ui vul tu te hi an mani ui takpo ni lo mi ui an kol ho ania a main mi te po lo hliam do to ne me ani to pa in thlarong hian tiral mai ga van du em tianga mi hliam ton chuan tha ka ti lo tlat mai te po lo va ti ne ma ro chu tu na a kol tu te hian an lo phal lo wa ani tu ni lo sok te hian an lo rim ti lo wa an lo phal lo do ne me chu tiang chuan in tiral lovin an la kol ji ne takani a mun om te an kom na kha ka ngai thla tok to ka tiang khan report kha an ram pe a thudik ni tura ngai la chir sing som lem December ni ruksang ni somni pathum khan thlathum chungin heng ui hlom te khapna dan tur duang fel tur hian central sarkar alo hriat tir to a India sarkar hnuaiah hian municipal corporation sang te hian ui brit hlom vul phal lo an nei fura Delhi municipal ero chuan ui hlom zual te vul phal na hi ania The legal attorney and
barristers law firm te chuan October sang samni pathum khan he phalna dan hi lipa ui hlom te vul phalna lip turin petition a thelu ta ma se he petition hi nolania December sang samni pathum khan thelu lein Delhi High Court a chuan Central Sarkar hna thlathum chunga dawng fel turin a hriat tir ta ani state dang chu thu hran ni ta sela Mizoram a hian heng ui hlom te vul phalna emo phallo na dan hi kan ngai sak lo em a ram dang ui hlom vul zinga hian ui hmangai tak an om ti chu zebrol ani lo ma se tamjok hi chuan fashion chikhata kan ngaya in lak chang kan nan kan vul na sa ti chu zebrol ani lawang ui vul to then khat hian pitbull te chu ui zai dam le mihring laka friendly beralom ti an chinga enkol du da awang chawin alo man sual an ti thina hei hi thudik po lo ni se enkol tiklo wanga poi khoi thei an ni le lek phei chuan avul hi khap me emo phim khur taka enkol na dan siam tul hle ti na ni Mizoram a hian kan dan siam tu kanimele te le aizol le lunglei municipal lamte helama hian an than har angai tak zet heng ui hlom zual te hi vul phallo mai hi mimal chuan ka sapota ma se kan vul du tra lani po in khwa kherna dan mumal tak kan nei hi tul tak zet to ani aron tia thakop ma he thuron zia hi ui te hi kan an vul deu nuala mizo te po hian in chi thang chi I hetan soyang khan brit tha tak khovel po an soi jinga thang hi Mizoram mai kan hmun nem to em a ui lampang chan chen ka hrel tuklova nge pitbull te chu lara kan trafkin renoma se hin em a tin a se hianin a lok tlat theian tia pitbull se hi a se to ve bek chu thlami mi to lo ni an ma ni ui dang vek tan po hian a hlo me ma pitbull te chu ui dang te po hi se hlum fo wa a soi sa hlum fo ni pitbull hian chu wang chunin a se hin na a an huai sen boka a se lak lo to chunin thir te a ka kar kau tok lo pe chunin a phel hlei thei lo ten ti thin ani tianga ui hlom tiang taka ui hlom chu nia phim khur ngai tin vul don pon a khung na hran emo nei that lo pe chunin phim khur ngai em ani tuna van duaina tok te an van duaina to dana kha an ron soi dan mang khan no pang te kha an thenam te na khan an lenga no pang ho ani fiam an koma ui te kha chul ani ome chiang taka hriat nan nei chia lawa aron report an petu po khanin kan rin danin ti khan aron soya tiang chuanin khatia chul lai khan a hnung lama khan no pang dang khan ui khan no rapal niom takani khamin na ti khanin a chul tu tuna van doina tok tu no pang hi a se zui ta ni tura an nga ya tiang chuanin an ron soya khong ai thla gom khop mai phim khurangai tak se tani ui vul tur hian chir chun jam leng ui sa ai te laka kan thik thu a chia dang che hian ui le ran vul du da te laka kan thik thu a chiat ve tho ngai ran te ni tum khat ui sa zor khap lo chung changa khanin nial na samai ka lo thlir thina ke pon ui sa ei du lo tiang chi te kha tiang sarkar atang en mi khap na chung chang te kha ka chiang le to lo ba aron thuan ron so te kha ni nei nial lui kha kan la kha chiang chu tiang te kha ni a pon thang in ron soi thata hei kan chiar chun som le don ani ui nei tu te hian a hlom lo tingot zel su a nei tu tan lo chuan eng ui po a hlom vek aron ten chin kan sei khana dik che ni ui te chin ni mo ui lian chin ni ma hlom shum ka
lau tu tan chuanin a thei ram chuan ui hlawm vul hi in ti hmu lo wang u an se an satli ani lo an se to an thla tha du si lo wa na sa taka hliam a tling na sa taka hliam a thlen hian a poile tuk nun na hian an lak hun hi kan hma lawkah hian a awm ania ran ti bawka thina hian la thleng ang tih a hlawm khawp mai van doi ro rowa kan tun tin hmun hi chu thina em la thleng lo wa hei kan ngai poimawh tha khawp awm e voi khat aw thut awangin ran hi vul mai su an duam hun a liam theia idin hmun a in thlak thei ti hriala a thi thlenga rinom taka ian kol huam ani lo chuan vul ve ngot su iran te kha in chung baka chuan chen nget takin i thlung nge tur ani iran chak tak kha control zo lo tur kai tir mi su thlun lo phei chuan kai chok rang su ran te atlang komna ran hi an ngai na toma duat phu an ni ma se mi singa ya poimo anum lo ti hi kan von reng tur ani chu wang chuan mi dang te tina thei tur le thenum kho veng te ta na nok sak tur la ka ero kan in ve na ngai tina tlang ran koma ran siak tha khop mai ui hian tang kan tam taka neya ui tha chi te in veng tu tan te ka tiang khan ram tam taka pe chuan an no te veng tu tan ui ri nom chan chin te he kan thra tha awm e sipai tan te hian an chhor theia tin na chui tu tan ten thai me ma tiang khan force lama po hian an thawh hlawk me ma ui tam tak hi a ri nom to lak lo chuan ri nom me ma thi pon huam ani nei tu te tan hian tiang zonga kan ngai to chuan ui hi mi hring tan tang kai na tam tak an nei ve thawa ama ro chu a vul tu te la mi kan film khurangai thung ta ni in leng kan nei nan hlo mem ti te tin ran chu mi hring ang an ni lova mi hring ina kan ril ru kan putir kot kha fu chi lova ran nan ni na la hi om tho thova yang pon fel ma sela mi hring ril ru hem pulo ti hi put hriat tlat tur ani te chuan ui tha kan vul du pon in leng kan nei te chuan in film khur takin an eng lo lan khung rang mok zeli la hei then khat chuan in leng an ron om don hi chuan an ui te ruma an khung rang vek zela tiang khan palom thein te kha kan hriat ya kan vul du pon kha tiang kha hriat na chang hriat tai la tha khop mai ui vul rim rim kha an khapur chi poni loin alanga ama ro chu nei tu te film khur dan thung ro ka chu dan mu mal tak nei thung tai la kan in chung thlengin on lama hi chuan kan film khur deuh to atlang puin film khur lo tam tak kan om rualin ama ro chu ui tha he tiang chi vul chi te chu film khur ola hian an tang ve tlang pui to a zo ui vulanga vul ve ngot chin ni lo tiang ui pitbull ti te phei chu khang kha kan thriat a poimo in leng kan nei don pe chuan room tanga da dei chi khung ran mak tur ni in leng ten ho ma chu khan khung ran tap kha that peranga kan vul du ni pon chuak thei mi lo turin ka tiang khan film khur ta ila a thaw me